Nun thar nun hlui ngaihna ziak tu Lalremliana Bung lina doi zo ka chanman zana chuan tui takin kamuwa mumang lama kan video en kha kalo mang phan na samaya an soidanin kamang po alo chehle ni ome tuk chuan e khama chuan kan soilok angin sipai chan ka na a silai mu zon kan tuma ka chuak ma saber thunga loma ka som pheya chuan oma kan som chholi a ko chua kan chukla a kan chuak ta a sipai lui kha sipai kem tlak lama omania sipai kem tlang dung atanga thuiwak lo chukhlakin sipai chan ka na hmun oma sipai lui ral pangpera chuan target mishing lem hi pangavel an phuna chu aning ka siak china an chan ka lai chuan fe konga po kaltlang an phal lova fekal tur an dan na flexen an tar na bula chuan sipai lu tuam bur bok alo duty-a flexen an tar na bula chuan silai muzong tur ho chu an lo om chapa chunku nga po kha alo oma target lan chian theina lai bera tang chuan sipai chan kap chu alo ena tlangwa le rol thar dang te po chuan an lo en chapa an soidan chuan chunku ngan adu na lai bera thlanganga thangtian adotanga chutiang chuan a thalai chu ral u te chuan an chang vekanga an du lo lai kan zong ve chau don ani chunkung bum ro wa chu pu khwai mai alo ni lawa chan hwai po ani te la ang hle mai sipai chan ka pin target an da na mun chu leimin na ang mai hian a che vung maya silai muzong tur ho chu tu thlo nen kan ding fara thingput tur kan la la si lawa a chelai kan chang bok sia kaphur lo khop maya dar som pakhat vela sipai chan kap chu an zawa kalan phalve le chuan man mo takin kan kal ta hloma sipai lui kan kana man mo takin kongzon mu mal lo chho taka hian kan chowa rei lo te a hmun chu kan thlenga chunku nga chuan an ka hnem pera asiat dinglama changa chiara target pani na chu athlanga an zon chin tur chu an ti chan danin an kham veka chunku nga hnuai chi a chuan min zon tira chunku nga chuan a chan chin kan zon hlawin min vo khur khura kan tu thlo cheu chuan kan hai tasap sapa ka zona chuan an ka thar chu atam vak lowa a hlui ni om tak tak la him pial te alo tam ang reng khop maya chu tiang silai mu pher lawa him pial chu amala leidu te anom china wangin kan du thu sam ani china darkar khatle a chan vivel kan zon hu chuan kan zong fai ta hleya kan du to khlom ta a kan mu te kan hanin en sakliam liama ke chuan ke ji khatle a chan vivel lai ka mu awangin ka mu tambik hleya ralu te chuan min thik mel khop maya ma se ka thiam lo ani lo tlat an du lo na lai min zon tira doi jok man ka mu ni ber mai silai mu chu chuana adar le aswan chen chana ashana shal tur ania kam hu chu shal chuan man tur mai ba ka christmas atan khol tur ka nei do na nuam ka ti ta khop maya chuan omale lo ma pon ka char chan ve vel an char ve ya phur takin lui kama thing tuai chu kan la a kan pu ho ta a tlaya chuan chuan omale lo ma an ron kala len puya min ron zoma mukon lama kan chukla a pumu ka huana ser thlum lo ru kan rela pumu ka huan hnuaya chuan kona tang chuan phei nuam takin tui khur kong oma achung chu ser thlum huana nia tui khur konga chuan kan pheya mi re na lai chin kan thlen chuan kowa chuan kan lon chowa huana chuan kan lut ta a ser thlum chu an lo rem deuh vek to a an la lo manglo kung khat hi oma chuan oma chu a hwai ber ani awangin lon masak ber a chu a in lon chaw ka rot buka chuan oma lon chowa ala lo man lo deuh ti chuan chaklama tang chuan sai ro kher ani berang chu an ron per ta thruai maya anaka an per fu a aya tile ron chukla ka ruala a ron tol thlapwat ani ber an ron per le chuan a fu to lowa le ron thlen chuan tlanang u ati ngala kan tlan thlata a min ron per zui chwai ya min fu lem lowa kal lama alona kan lon na ko panga te khan kan zuang thla a kan tlan tawaka doi jok chu ni lawila chuan min per fu ngei turi ania hwai jok ni po alo nuam jok reng lo alo ni chumikar indin ni chuan uthang te to lai lir kan zuya to lai lir cha te hi nei zo ve heklowi uthang te chuan akeya achung phum kan ti mai aya bearing ngat
amanga achak bi kem maya kan chuang ve cha khian akita kan changa kan nura chuka min phur ta china hemini hi chuan thui deuh kan nura wangin dorveng chuka amal mala kan chuana phala dorveng chuk chu chukul tak chu ani lo na a to lai lir chu tianga cha chu a break om si lova doi deuh tan chuan lowam khopin a chak theya chuan oma chu kan chian hawa ahwai ber ani awangin chuan masak ber a chu le a atlan chuk thlechan chau ti chuan 1 ton ron tlan chho kan huta a chuan oma chu atlan thalak lo si a break om si lo an in tok tur chu atum angin a khal thei talowa kong sir kora chuan atla thlata a heti hun lai vela kan in chei dan kha kala soi lo ani mai thei korban bule ke kor bul kan ha ni maya kan korte po korkil om chamang lote ani thin nge nge chuan oma po chutianga in thuam chu nia kan zuk thlen chuan alo tho chuaka a chap teu kher mai a pil nuan maya a kiute a khup te chu a thi ser ser hloma kan ho pui ngala chante na tuar kan tuar pui lo ti na ni lovin a doi zo kani awanga ka himna chu lom om tak ani chuan oma accident angkhan accident ve ila chuan kan chap na saviao mai thei ni ani chu no pangeng le tuar chhel ania in swal te hian atlom ve mai mai ngai lova in swal shat ve tak chin kha ani miawa ralu ten min in swal tira chalachil in hnom masa sa an ti po a hnap watat ngat chin kha ani miawa hemi nu deuh hian kan venga jiptang kan nor chhuaka ti ila tlangwal ho nor chhuak lai kan en ani bere jiptang a chhuat chuan tlangwal ho chu ahnung lama changin an lon sup supa kan chuang ve cha khop maya chuan na mun kan changlova pakhat chu alalenga chuan oma bok chu a hwai ber ani boka a chuang ve ta a ma se atlan chakma chuan tlangwal ho chu an chuang thlali ta sup sup maya chuan oma chu azwang thlave mai ngam si lova ati ding ngam bok si lo mi khwal motor ani si atla chak chan ta mo ti chuan azwang thlata a motor kong chu metal alo ni ve to bok si ya a in so na ang reng khop maya alu hai chu akal tha thei mang lova apai chuang chuak maya no panga thu chang kan lo nui vela a thin rim dewa wangin kan ngoi ta chawa doi jok ni man chu om thin te kan no pan lai chanchin chu sei tura tam hle mai sipai cinema a sulai film kan en chuma munom kan ti ziate a reil tuka chungten min hau shep dan te po sei tura la om sipai cinema en tuma poisa nei lo chunga abula interval zo a mi ticket bung ringa lu bei seya kan om pe thin ziate po sei tura la tam mai tuinu de udewa chen kan shat ziate chungte phal lo chung pathian ni po sei lova tui kho a kan chena chungte shat kan hlau le si moltia sam kan ti ro sok sok chin te po sei tur chu ala om nual mai nun thar nun hlui ngaihna bung lina kan lo char zo le ta a bunga na ronda le thwai kan tumanga min lo ngai thlak sak le cheu don nia